i sheng shopping mall la kal ko nga chuan i kyan le a thian te ho chuan lo hmu in i kyan bok chuan i sheng la ka chuan ril ru che tak pu in engemaw tikawng tala sheom taka siama ril ruk le a thian te chu thiam taka hminin ril ru that mel tak chuan thian kom tur po la nei lo khawpui pawn lam atanga lo kal ani bawk nen a thian te hne na chuan kompui ve tur ati in a thian te la chuan a lem chan na hmaikawr chu hmu pui ho loin i sheng chu ngai na lo hle ma se an lo pompui ve maya mola chuan anin hmu chuan i kyan chuan alo kautal lawa kom tur po nei lo chu tia kal kwal vel mai chu a thian te nen anin kom ve theina hmel shat tira du thu te shilin i sheng chuan rahman na engi mutak a nei le don ti sha in a mel ve rana a kom du ti a soi lai a omem ti alo zot ve khawa i kyan ni ro chuan thiam takin a soi mar thiam hle a thian te nen anin hmel shat tir theinan enge mutal chi tura shil zuin i sheng chuan ngoi rengin a mel topa a ngoi reng chu rem changa la in a rem ti na ti in a thian te ril ru cheve tak tak ho po an lo phur hle a jewelry dor pakhata chuan lutin an du man to tak tak chu an thlang tamaya i kyan chuan a ruk tak chuan nuam ti hle in a u nau nu poisa nei ve chhun ti hek sak chu alo tum na samaya an du te an thlan fel nu chuan bil chu ron pe in i kyan chuan i sheng an pya dewa ding chu kawin a ron pan tawata until leina man chu pe turin ron shilin i sheng chuan nui sukin pek chu alo tum re law a boina ani lo thu le a rem ti na om hau lawa chet la an ni bok nen a za pa du bik lem lawa i kyan chu amang ang ruta hle i sheng la chuan ingma a leve lo bok nen an ma nia in ngai twa tura shilin a chwa san zui dai le ngal a thian te chu an lung oi lo hle a i kyan chu dem ve hle in poisa la an nei hlom der si law i kyan chu a chung te an ni lom ni ti in a ai o a peturin an shila i kyan la chuan until leina 87 million dai a nei big der si law dora thok ten petura an tur sek chuan a nei lo thu soi eng ang ma se an la vek to nen a thian te la chuan da le tan tum big box si lo chutia anin po boy lai chuan kin an te chuan ron mu in boy pui tum lo viau ma se i chung ko laka a che da na thu pa choinan tia pan na in until leina man chu a pek sak ta veka a kal san nu chuan i kyan chu a thian te chuan bor zui la in kin an nen anin sha dan te zotin a u nau nu pasal hual ani to lo boka a tan chan sa om thu te soin i kyan po a hlimin nuama ti le hle i sheng chuak ta kha barakin ana thian pa a mu pa nen khan in tok lolin chu pa la chuan a ma da ya lo mu to in kin ana lo shil lok diam to a kin an te poron lang ve thua in i sheng melim lo deu chu tu ti nge ti in a ron duat mel nga hle a i sheng chuan a ma a chan china shil pa chung chang bok kha soin amanna athung rul to thu te soitel bokin kin an po in boina anei ani phot chuan shilzel to turin ati a chumi nu chuan an chan pa po ngai to lo chuan thil ei tura somin i sheng chu akal pui le tadai elevator chuang tura an lu cha chuan i sheng nu le pa te chu ron langin an ron mu thoi thwa ka ma se an nang man lo thung kin an chu mu manin ma se ani ang mi pa le a hmeichhe ompui vel chu an ngai sak du hau lawa i sheng po chu in lama a ho to jok mai thei ani ti in an le san ve tari phot dora chuan i sheng chuan a thil ei du tak chu hlim takin a thlang hal mial miala ei tur tui nai tak tak te chuan a ti hlim hle ti mu in kin an po chuan alo nui le suk china seafood allergy nei ma se i sheng in a du miaw awang chuan soisel ho lowin a du zong chu a thlan tir mol mai ani kai kwang te chu amakin an chuan khe sak vekin i sheng po anui ver renga lom takalo ei zelin kai kwang pakhat chu a khe tu kin an lama chuan lek phein ei a phu ve ti soin pek ve chu atuma a hlim mel tak chu kin an chuan lo me le vong vongin i sheng laka chuan alwang liam tak zet to
kai kwang po chu a allergy ti shereng ma se I sheng a ti lom lo hlawin a esak ta thawa a assistant pa in a pi in damdo in a changa chwa angen sek thu aron shil ta ka chuan rang takin damdo in lampan tur chuan akal ve ta ngal bok api in kin ana mu chuan rang taka lo om thangalin atupa chu thlon takin lo nui vela damdo ina om angai to lo thu shilin a thato ziate a shil ve viau nangin kin aniro in chulha dam alama mo thu a shil ve thunga api chuan ama chan chuak tu kha mu nge du thu soin ani om lo se pi anei thei to lo tur thu te soin ala kalom thu soi abat na sa ziate a shil le mul mul boka anupui hual tur te chu a mu to em2 zo zuin kin an chuan chutiang thil lam chu a chin fel vek to thu a shil chuan api chu alom lo hle a ma se atupa in ama chan chuak tu nula a mu sak ngei tur thu a shil le ta ka le anupui hual tur po a mu don thu a shil le ta ka chuan thlangmang takin a om thei ta sham aje chipek te chu soin thlangmang takin a mu san ve le ta boka kin an po in a assistant ne na chuan a pjet kol tu chu zong chuak tur a shilin adam doi leina dor lam po chu an phun zat pe turin a shila api mamo dam doi kol tu an nim yawa dam doi ber an leilo ani chuan an sum te chu engma lo mai ba ka ni lo thu shilin a korbana keu chuan a allergy chu alo lang chan to a ban vel chu alo bol na sa to hle rang takin an en kol zui ta ngal Mrs. Kin po chuan amiroi te hne na changin hi chung ko fanu thalak chu anei ta dera ama chan chuak tu ye sheng nge ni ti a sha chhuata ka phei chuan lom takani ye sheng ina a ho chuan anu le pa chu an lo lom hle a anu po in alo kai deuh chuta a chunga thil thlanga te chuan ngai dam dil mol molin a fanu dwa chu chutiang thil ton tir chu a phal to hau lawa apa po in a ven him man lo wangin a in thiam lo thu te alo shil ve boka lim taka anin kom ho nuwa apa chuan chol ha dam tur a shilin anu chuan atuk lama an in pui lama apu mutur a shwai tur thu a shila I sheng chu a hlim hle dwa taka an fanu chu a room lama shwai phein you can chuan thik takin alo mel ve reng boka ye sheng ruma a om nu chuan jawu bokhan run bia in anu le pa ten an sha chu a changin ama en kol na turin poisa tam tak an thon chin thu te shilin a en kol tu masa te ten om taka alaka an che dana arun thin rim hle a ama wang chawa tundin mun thleng zo kan ni thuron soin enge mutal an laka chet lak adu hle a ye sheng chuan lo khap dai ve to thungin engma ti aduri law damdoi ken chung ko hawin an leidu chungchang po soin har sat taka an kong siam sak turin ati zui boka an laka an che dan kha en liam atum hau law ti chu alang chiang hle a intify zo chuan ha chhiau that thatin a ngunga dam vata a orange chin in ven him na chi alo or to hau law ti sha chuakin rang takin ati bo na om ang tura ngai to leta kin an ina khan a thau ngei nia sha in rang takin a video call zui ta ngal alak vele chuan a chi or chungchang su zo tin kin an po in nui suk chungin arun khai lang ta wa a ye sheng lom lutuk chu zwang tar tarin a tawel bi lai churun tla thutin kin an chu a meng bial ngal kok rang lutukin ye sheng po in a phone chu hub betin kin an chuan atuk lama apek tur thu ba takaron soinua yin anda zui ta ngala ye sheng po chu azak ru hle atuk lama chuan apok mutur chuan in siama kaltuma anin bua sai lai chuan apa chu na thil poimo wangin akal ve man don lo hlawa afanu le anupui te chu hun nuam tak mang tura cha in annu po atak salama har satna anei chuan rang taka beturin acha boka chotia hlim taka anin bia te chu ye kyan mit khamna to kalo ni zela ye sheng huat na chuan a khat zawani ber zan lama apu chu lo belok vek to in ye sheng chungchang chu chet takin alo hek lok vek to bok annu fathum chuan anin puilam chu panin an thlen chuan anu Mrs. Yi chuan ye sheng hne na chuan apu chu kum upalamani to bok nen aril ru ti nuam lo thei tur thil a soi po in ngai thiam sham turin a cha lok thlapa ye sheng po in alo sha thiam viau
apu omna room chung an lu nu chuan mi si chuan an pu ber ne na chuan I sheng chu ko mu in a in hmel sha ti ra apu ero in alo ngai ven thadu lo hle I sheng chuan amit noi wal le amit meng le che dan vela chang chuan a taksa a chak tok lo ti sha thiamin amit menga a lom lo na po a mu mai lawa ngoi rengin a mel ve ran you can zok chuan apu chu pan vatin atchilh em2 te zot chungin apu la chuan dwat mel takin alo bengal thwaya mi si chuan a fanu ne na en shandan chu sha thiamin nuam lawa ti ru hle I shengi ro in a omdan vel chu a mil lo na samaya uttara berla chu I sheng chu angai poimo lo hle a you can ne na chuan ari na a lo na sa thu te shilin ama chu shom taka siam tu an omem ni ti te azota chu tiang ti an omani chuan ama nge yin a chin fel tur thu shilin I sheng chu a mel deuh khera mi si po a in sum sham ani ber chu ei phot an ti a dokan an kil don lai chuan putar bok chuan I sheng chu ve tur chu ron vin thatin chut a phal ve talawa I sheng chuan ngoya chu du bik hau law I chung ko mi le sa thawani a chut theilo bik chan tur om lo ti ve makin putar chu alung oi lo na sa hle a aya upa za na chang po shelo an chung ko zinga tel tura a du lo thu te soi ta phiarin mi si chuan I sheng chuan in beng dai tir lo tum veng ma se putarala chuan an pahnih ni chuan chu ei ve lo tura shilin I sheng chu anu laka le zela ko sakda na wang chuan alom bik hau lawa an ei lo chuan tu man an ei bik lawang ti in do ka na chu ho chu a pot dar ta veka apu chu a sakher mai thin rim taka ron ding chuakin I sheng nen chuan anin kok sok to a nuwa voi khat ma a mu aron in lan to lo tura shilin I sheng po chuan atchilh ti awanga in thiam lo hau lo tura lo shil ve bokin angam alo ngam ve khop maya ama mo huna po ngai dam di la ngen lo tura shil ve makin a chuak zoi ta dai putar taksa chak lo bok chu you can chuan lo dom thwain you can ne na chuan ati du da chin ti ya a soi kha alo oi cha lo thu le ma se a taka a mu ta ka chuan arin thlap to thu chu a shil tamaya chu thu lo sheve tu mi si chuan phok taka melin you can chu nuam lawa ti ve mel hle a mi si po alom lo ve hle I sheng chu jawu chuan ron bia in andam doi siam phur tu motor chu lambun ni in an phur zong lak sak vek an ni thu le an mi te po anin hliam nual thu a ron shila tu te ti nge zo thwain kin chung ko lam tho an ni ti a sha chuan a thin rim hle anin nei kan sel na mai ba ka an sum don na lama chu tiang thil le zel an ti na awang chuan shem lawa chwa chu atum to hau lawa Indor na nei tumin kin an te pu tu po chu an ramadam doi chale hlutak siam chuak tu Dr. Gosan ti mai mutur chuan an kala I sheng nau te chuan lo check ve bok ma se an check changam lutuk law jawu chuan kin hau chu an lo thlen to thu I sheng chu ron shilin an phu tok ang shem na pe a an mit mu a aron in lan to hau lo na turin an man ro da te po pe fel vek ani to thu chu a shil zoi boka I sheng po bu ngatin alung oi viaw kin an ten rei tak Dr. Gos betura an ka nu chuan aron kal thei si lo chu engtika nge aron kal don ti an nau pakhat chu zotin chu pala chuan aron kal hun tur tu manan sha lo thu chu alo shil maka kin an do theina chu atlem to hle chu pa chu a assistant chuan a kut nung khir sak thutin midang che ron lak tum chu kin an chuan ding chuak zokin a ti top veka an hlau ru chhum hlom bok nen an en shek hlom a do theina in top che nei thu soin Dr. Gos chu ron kal tir va tura shilin chuta hmeichhe o tliang ral hian boina omem ni ron ti fiak thatin I sheng le anaute engi musa chu aron lang ta nga la chuta kin an le I sheng te in mu chu anin be sei lo dun ngang ni tur ani ang phiawin anin mel ran mai kin an zok chu ron chong ma sa in I sheng a mu chu a be sei lo hle ti
achong thla danat po chuan a hriat ringa I hring po in ama du lawa adam doi te thlenga ro sak tu chu alo zui kwal du du pa kha ani ti hre chhuak ve chia bokin makan ti dun hle chuta rei po anin biak ma chuan jau hne na chang chuan thu dongin engemaw thawma hra ral rual chuan rang takin kin an chuan ni hring chu abo pui thwaya chumi rual cha chuan bomrun puak zuin an dar huk mai kin an assistant po chu bil phungin arun tho chhuaka kin an chuan ni hring chu boi pui vatin na anei nge nei lo ti te chu a en thuak thuaka angai twa zia a mu chuan ni hring chuan en ve ranin a bianga pil te chu en kol ma satura shilin anat le nat lo chu a zo suya kin an po in I hringin angai twa ti a hria chuan anat thu a lo changin I hring chuan hnai hretin a chem sak ta heu hewa an pia loka kin an assistant po chu alo lai chhena sa hle chumi hnuwa thil omdan te soin andam doi ruk sak tu ani na te chu I hring chuan a soilang ta khau khawa I chung ko fanu ani ti ero ala soilang hau law assistant zok chuan Mrs. Kindam theina na enkol nan anma mowang chawani thu soin leituma online lama anin biak nu a reject sak le vekani dan te soin ruk mai lo kha chu du thlan turan nei lo thu a soya chumi hnuwa ama chu doctor ani tak tak em ti zotin I hring chuan a ring lowem ni ti in room taka melin alo zota kin an chuan nui suk hian lo khap dai vatin anula te chu alom em thawa dot mel taka mel le in aru let nan a let nga apek tur thu soin I hring chuan thuak vor zui zewin poisa tam taka phut ta hema kin an tan chuan tlak chhiat rok theina thamani hial mai theye ale khapek chulak sakin mangchangin apo thler saka chuta atu ka adu chu apek tur thu shilin api en kol sak turin ative thunga zana tlai to bok nen atuk lama alo shwai mai tur thu shilin I hring chuan ani chuan ti in a in lama arak zok mayang alo ti ve khawa kin an chumeng kokin alom mel kher mai kin an in an thlen chuan ara na room nga ya bok omtir le in a chwa san nu chuan a identify zuya a identify zuwa anu chu bia in anu chuan lo ngai twa hle a alaka a thin rim wanga hodu lawa lo nga yin I hring chuan thatak hian nalam thil khoi ngai anei wang zo ka ni thu shilin ngai to om ani lo thu te a shil nuwa anu chuan hadam tura shil mul mulin anin biak na po chu an ti tom zoi ve ta ngal